A kohhran hote hun tha min pe a, vawiini thlenga amah kan fak hote, amah kan pawl hote min phalsaktu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian ropui ber min hmangaihtu, I khawngaih enkawlna, i malsawmna nitin kan dawng a. I thianghlimna hmaah hi chuan Lalpa tih boral mai chauh tlak kan ni. Nimahsela tih boral a kan awm lo hi i zah ngaihna lo ni. I lainatna te kang ngai lo vangin a thar zel thin nitinin. I rinawmna kan hmuh thin avangin i hming kan fakai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lal Isua Krista min pek avangin Lalpa i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Chu Isua Krista avang chuan van khi kan ta ni kan ti ve thei a. Lalpa chu mi avang chuan mihring ina hlauh ber chu thihna ngei pawh hi Lalpa Chatuana kan hahchawlhna tur kawng a lo ni tih hriat phei hi chuan hei ai tha hi khawvelah hian Lalpa neih tur leh hmuh tur a awm lo a ni. Chu chhandamna changtu kan ni ngawt mai hi Lalpa lawmthu kan rawn sawi nawn leh e. Vawinia hian i aw kan mamawh a, Thlarau Thianghlim kan hnenah thu rawn sawi leh la. Mamawh nia inhre lo te hlei hlei hian kan mamawh che ni. Lalpa i hnenah thinlung taka lawmthu sawi thei tur leh he kan thusawi leh kan inkhawm kaltlang hian chakna thar min pe la. Lal Isua Krista tana Lalpa inpekna thar leh kan dawn leh kan engkim kan chu chunga thlenga lawmna thar kan dawnna lo nih ngei theihna turin khawngaih takin kan ka atanga chhuak zawng zawng te i duh zawng lo ni sela, i Thlarau Thianghlimin malsawmna kan thinlungah chi chi nung angin rawn tuh thar leh ang che. Khawngaih min chhandamtu Lal Isua hmingin i hnenah kan dil a che. Amen. Fakla kan ngaihthlak hmang te. Kan tantu thuchhiar atang te khan Pathian hnathawh kan hmu a, tin kan zai ho kan hla kan han sak ho hrim hrim te pawh kha ka rilruah chuan kha zawng pawh khan ṭin ila malsawmna tam tak a ni nghal mai a tih hi ka thinlungah lo lut hmasa a, hei vawiin hian. Ka rilruah rei tak mai riak ka awm ve a, marawh chu engtiangin nge ka sawi ang tih ka hrethiam mai lo va, a thupui han vuah dan pawi ka thiam lo a, marawh chu han vuah loh chu ni chiah lo deuhin kan hria a. Philippi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Bungli Changli atanga Ka rilruah chuan changkua thleng zo a, han um zui kha ka chak khawp mai a, marawh chu ka zo hman ang em tih chu ka hre lo va, e a chang sarihna thleng a nih pawh khan kan thupui hi chu chuan a huam tho ah chuan kan ngai a, nun hahchawlhna, nun thlamuanna tur atana fuihna tiin kan e vuah ve a. Pathian Thuthianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Philippi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Bungli Changli atangin Philippi Bungli Changli atangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. In dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e. Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isuah chuan a ven sak ang che u. A tawp berah chuan unaute u, a dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, A thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u. In thil zir te, in thil pawm te, in thil hriat te, keimah in thil hmuh te pawh kha khang ang kha ti thin ang che u. Tichuan Pathian thlamuanna. Tichuan, thlamuanna Pathian chuan a awmpui ang che u. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Eng emaw lai atang khan ka rilruah helai Bible chang hi a lian khawp mai a, eng ang chiah nge kan sawi thiam ang tih erawh chu ka hrethiam lo khawp mai a. Hei naupang tlema a nawi deuh te han ti ila, Senior atanga rawn kal thar te pawh kan awm a, Pathian thu hetia sermon han ngaihthlak hi kan hriat thiam tawk loh te pawh a awm mai thei a, amaherawh chu zirlai kan ni deuh vekin kan ring a, kan zirlai pawh hian a chang chuan hriat thiam vak loh te kan nei thin a ni. Amaherawh chu kan chhiar nawn a, kan ngaihtuah a, kan hrethiam a, a hnuah chuan chutiang deuh chuan helai hmuna sermon te pawh hi thenkhat tan chuan han hriatthiam famkim loh te pawh kha a awm mai thei a, chuvang chuan inkhawm thulh phah tur a ni lo va, a ka hrethiam mang si lo a ti a, inkhawm han thulh phah te kha thil awm thei a nia, chuvang chuan in lo kal zel anga engemaw inhriatthiam loh thin te pawh kha Pathianin Thlarau Thianghlimin a hrilhfiah zel dawn cheu a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Hei vawinia inkhawm kan tha hle mai a, a khat tlat mai a, tin thu kan awih hle mai bawk a, vawiin anga kan thu awih hi thut chungchangah hian a la awm lovin kan hre deuh a, khatianga thu awih zel tur pawh khan kan reception an ushering lampang hian an duh hle mai cheu tih kha kan sawi belh hmasa duh a ni. Philippi Khua mite hnena lehkha thawn hi tirhkoh pawla ziak a ni a. Philippi chu Rom sawrkar hnuai Makedonia rama khaw pawimawh tak mai a ni a, hun lai chuan Europe leh Asia ram inzawmna, insumdawn tawnna hmun pawimawh em em mai a ni. A hming a put chhan hi Alexander Ropuia kan hriang a, history zir chuan khami pa Philip ii, Lal Philip ii ina a hma khaw lo awm tawh Crenedis an tia, chumi chu siam tha in a hming chawiin Philippi tih kha a vuah ta a. Tunlaiah chuan Greek, Greece kan tih khumi hmar lamah khuan Tuipui kam atanga hla vak lova awm chutiang ang hmun pawimawh tak mai chu a ni a. Tichuan Philippi lehkha thawn hi engvangin nge thawn kan tih chuan a thawn a te hi Philippi khua ring thar te ti hian a ziak kher a, ringtu zawng zawng kohhran hotute leh rawngbawltu te a thawn a ni. Vawinia hian tiang hian ngaihtuah ta ila he Philippi lehkha thawn pawh hi kan tan vawinia tan hian Tirhkoh Paula'n min thawn a ni. Chutih rual chuan Tirhkoh Paula hi he lehkha thawn a ziah lai hian Rom tan inah tang tlat mai a ni. Rom khuaah tan inah a tan lai a ni a. Rorelna hmaah a la ding dawn a, a thi ang nge a dam ang tih pawh hi a hre lo a ni tih lehkha thawn bul lamah hian a sawi nghe nghe a ni. Chu lai chu han mitthla ta ila tirhkoh pawla dinhmun lai tura kha chu chu vawinia hian ti zawng hian ngaihtuah ta ila ka harsatna eng eng emaw ka nei ta a. Tirhkoh pawla chu khawi lai hmunah emaw inleh phal lohna dan avangin zela an tan tir mek a, tan inah awm mek a ni. A chung thu an rel sak dawn a, khawi state ah maw sorkar in in leh phal lohna dan a a hman avang khan a ni chungah khatiang zawnga titu a nih avang khan tan inah awm mek a. Tichuan Tirhkoh Paula chu ka va WhatsApp ta a, tihian ka va ti ta a ni. Aa Pu Paul, hei inthlan result te a chhuak a, keini ringtute hi kan chep chho hret hret mai ngem aw Delhi ah pawh hian tih te hi ka ngaihtuahna a awm a, ka hlauthawng khawp mai. Amaherawh chu ka rawn biak chhan ber che hi chu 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 a ni chiah lo va, chanchin thar a nia kan kan sawi lang tel mai mai a, ka thinlungah chuan a thil tam tak ka ngaihtuahna min tibuaitu awm tunlai chu ka hlim lo khawp mai a, a relationship chungchangah te kan chhungkuaah te tin ka zirna chungchangah te ka eizawnna chungchangah te ka hna chungchangah te pawh hian ka beisei ang hian a awm lo a chang hi chuan nun te hi ka thlahlel lo rum rum a mawni aw tih chang te hi ka nei thin tiin whatsapp message ka va thawn a. Nupui pasal chungchangah te en chuan a kan nu lah hi milem Pathian ang deuh mai biak ang deuh mai hian a biak tawng hleih theih a, a ngawi reng mai a te pawh a lo ni mai thei a. Chutiang chuan mahni zawnah khan harsatna kan neih theuh laia kha tirhkoh pawla hi WhatsApp in kan va thawn a, an zai ti ka nei hialin ka hria, ka depress te hian ka hre hial a ni, tunlai chu ka boruak a rit lutuk a te kan tih angah ngai ta ila. Chutah chuan nun hahchawlhna leh nun thlamuanna tura fuihna hi he lehkha thawn hmang hian tirhkoh Paula hian min rawn thawn a ni tiin keimahni tan vawinia hian lo ngaithla ila a a hlu hle in kan ring a. Muthlu te pawh kan awm maithei a nakinah chuan han inkaih harh te pawh a harh sat deuh takin pawimawh kan ti em em mai chu Lalpa ah chuan lawm fo ro vawinia inhawn tur ka duh em em mai chu Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang tih hi a ni a. A dang leh chuan in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. I dawh theih zia hi i chhungte chauh ni loin tu a maw i thian hnai chauh lo tu a maw i i helai bialpa chauh a maw ni lovin mi zawng zawng hriat ni rawh se tih hi hawn tel leh la ka duh khawp mai a. A dang leh ah chuan engkimah tawngtai leh dil engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin lawm thu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawh rawh se. Hei zawng pawh hi mutthluk san ila haw ta ila kan theihnghilh loh chuan kan nun hruaitu a ni hle ang tih kha kan ring hmasa a ni. A hmasa berah chuan nun hahchawlhna thlamuanna rahbi pakhatnaah chuan Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro a ti. Lawm fo ro Lalpa tel lo lawm fo tih lai pawh hi zir mi te chuan lawm reng sawina a ni an tia. Lawm reng sawina, lawm reng ro u ka ti chu lawm reng piah lamah lawm fo ro u ka ti leh pek thin ang lawm ro u lawm Lawm rawh u square, lawm reng square a nih chu a duh thawh hle mai tirhkoh Paula hian lawm reng square kha ka sawi nawn leh ang lawm reng rawh u a tihna a nih chu. Chumi nih chuan lawm reng te chu the mi a chang te chuan a kan beisei loh deuh te a lo thleng a, kan na a, natna khum a mu reng chungin kan lawm reng thei dawn a mi. Pawisa nei lovin kan lawm reng thei dawn a mi. Hna nei lovin ka lawm reng thei dawn a mi, relationship tha lo hian ka lawm reng thei dawn a man le tih kha zawhna a awm mai thei. Thenkhat chuan lawm reng te chu a nih dan tur a ni hleinem, lawm reng te chuan awmzia awm tawh nang thil khi a hlu lo vek ang i an ti mai thei. Nimahsela helai hi zirmiten an sawi chuan lawm reng a sawi tum chu a ni an ti a. Chuta ka rilru a lo awm zawk erawh chu kan Pathian hian a tha ber min duhsak a ni. A tha ber dawttu hi min duhsak zawk a nih loh avang hian a tha ber min duhsak avang hian lawm reng nun hi ka nun atan min duhsak ber avangin chu chu min fuihna leh min duhna a ni. Chuvang chuan lawm reng nun chu kan nei thei dawn a mi? Kan ti mai thei. He khawvel i thlir chuan i hmu ngai lo ang lawm reng nun chu. Kan up down up down reng. Hlimna a lo kal a, helai kan nui bawk bawk a, thil kan han chhiar leh a, a lo danglam leh daih. Thil thar a lo thleng a, kan hlim leh lo thin. Nimahsela, heta lawm a sawi erawh chu kan chunga thil thleng leh min hnetu reng rengina a tih danglam phak loh lawmna a ni an tia zirmite chuan chu chu kan nei thei dawn a mi? Thei e ringtuten chu tak chu vawinia hian kan han sawi duh lai chu a ni. Chu chu fakla siamtu chuan lawmna tak mai ka neih lawmna tak mai thinlunga ka neih hi Isua Krista min pek a ni. Lei lawmna ai Lawmna ropui van lawmna in ka khat. Chu van lawmna chu Pathian atangin kan nei thei a ni tih hi vawinia hian ka rilru lian tak mai chu a ni a. Chuvang chuan he khawvel ina pek hi chu lei lawmna hi chu ka phuah chawpah tehkhin tehkhaikhin lawmna ka tia. Helaiah hian lawm ve viau mai la. Ka beisei loh dan thil a lo thlen chuan ka lawm leh lo thin. Keimah nunah nge pawh ka mimal nuna kan chhungkua thil thleng te ka ngaihtuah thin a. Keini ai dinhmun chhe zawk nena ka khaikin chuan ka lawm leh thin a. Amara chu he ti laiah midang ka va thlir leh a, an ni pawh sawtiang sawn ni tho sia ka tia ka lawm lo leh a ni. Chuvang chuan he khawvelin a lawmna pek hi chu min pe thei mahsela khaikhin lawmna nih vangin, Kan khai khin a, kan lawmna kha a hniam leh zel thin. Sorkar hnathawk te pawh hi fiamthuin ka ti thin a, lungawi lo rual kalkhawm hin anga han sawi tak tak mai chu Pay Commission chungchang hei keini ho ah pawh hian a nia an beisei hma vela an han sawi phei chu sorkarin engmah thawm an nei lo phei chu a lawm reng reng hi kan awm lo mawni tih tur kha a nia. Chuvang chuan kan he khawvel ina pek thil reng reng hi chu khaikhin a lawm a lawm lo mai mai nun kha a nih avangin kan Pathian ina min pek duh zawk leh lawmna tak tura min hrilh erawh hi chu van lawmna tur khawvel thil ni lo thil danglam zawk chatuan lawmna min hrilh a ni. Chu chu eng nge kan tih chuan Pathian fa kan nihna hi a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lohna turin. Vawinia hian Isua Krista ka rin avanga Pathian fa ka nih hi hei aia hlu hi awm ngai dawn em mi? Ngaite upa min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fa te min vuah tak hi chu chu kan ni reng a ni. Ringtute kan tlak chham nia ka hriat chu he thu hi kan theihnghilh tlat thin. Ka infuihna fo pawh engemaw changa harsatna ka neih te, tuama hma ka din a ngaih chum hun leh engemaw ka tih hunah hian ka nun min khalh thin tu leh ka hahdamna thin chu Pathian fa ka nih hi a ni. Vawinia hian kan inhrilh nawn leh i hre thar fo ang u. Pathian fa lei leh van chung nung ber engkim mai siamtu fa Pathianin min vuah hi. Chu chu fakla siamtu chuan a ta ka ni, van lal ta ka ni. Muangin a hnenah ka chawl ta, ka thuam pawh van lal thuam a ni a lo tih kha. I lawmna tur chu hei hi a ni. Pathian fa i nih hi. Ka ngaihtuah a, a dik chiah em ka hre lo a, engemaw zawin lo ip lo ula. Sahdah leh kuhva min ṭheh a kan lawmna tiat pawh hian kan lawm zo em aw Pathian fa kan nihna hi. Vawi engzah nge Pathian fa i nih avanga Lal Isua Krista'n a tlan che avanga chumi ringtu i nih avanga lawm thu hi Lalpa hnenah i lo sawi tawh le. He lawmna hi chu khawvel thil ina tih danglam theih lo a ni. I natna hmunah pawh Pathian fa i nih hi ngaihtuah ngat lang chuan i lawm zel ang. I retheihna hmunah pawh Lalpa Pathian fa i nih hi ngaihtuah la, chu ngei chu ni van lawmna chu. Chu lawmna chu ni Habakukan kha kan tantu khan a rawn chhiar a. A khawvel thila a dawn tur zawng zawng te theipui thing par vul lovin, grape hrui pawh te rah lovin, olive thing pawn rah chhuah dawn lo mahsela, Huang ata ran rual pawh chu bo vek mahsela neih nei loin kut beng pawh ni mahsela a lawm zelna tur chu Lal a chhandamna Pathian an tlat. Vawinia hian he khawvel thilah lawmna i zawn chuan i lungawi lohna tur a lo i lawm tiat zet hi lungawi lohna tur a lo thleng leh mai. Chuvang chuan Lalpa zawk hian van lawmna ah zawk hian a ni. Fak hla siamtute hian an lo phuah thiam ka ti thin. Zion fa te chauh lo chuan lawmna tak kan nei lo. Chuvang chuan Lalpa Pathian fa kan ni a, Zion fate chauh hian hlimna tak leh lawmna tak, lawmna tuantling van lawmna hi kan nei a ni tih hi vawinia hian kan inhriat tir duh a, va ropui em tiraw? Lawmna tham asin, chumi lawm, chumi hmufiahtute tan chuan e lawm loh chi ni lo, fak la siamtuin lawm kan lo, kan peih loh avangin lo la thleng lo ah kan ngai a tih te hi a ni deuh mai mai hian ka hria. Peih tan hi chuan lawmna lampuina tham hi a ni asin. Khalaia Lalpa, Lalpa lawm ro a tih hi hrilhfiahtu thenkhat chuan Lalpa fak ro u tihna a ni a intia. Sam ziak te kan kan en chuan Pathian a lawmna tur leh Lalpa fakna tur hlir hi a kur chu chu Hallelujah tihna hi Hallelujah tih hi Thuthlung hluia kan hmuh te Hallelujah ti a Pathian fakna hi a ni, Lalpa fakna chu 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 ni e an ti a. Chuvang chuan Lalpa lawm ro min tih hian Hallelujah tiin Lalpa hi i fak ang u min tihna a ni. Vawinia hian Lalpa hi kan fak tawk em le? Fak la siamtu chuan aw mawi chhiar sen loh nei ila fak tawk chu ka inring lo va a ti. Ka aw mawi ka aw neih chhun lo mawi tawp se a ti tawp mai han ngaihtuah chian hi chuan Pathian ropui Vawinia chhandamna kan hmuh hi han ngaihtuah chian hi chuan fak loh chi hi ni lo re re. Hei thenkhat chuan lam te an sawisel mai thei a, a tul lo te pawh kan ti mai thei a. Hei kei hi engmah music pawh hi ka thiam lo a, mahse la Bible hi lo tha em mai a, thil tum theih hruisawm nei a tia. Ka lo nei hlauh mai a, ka tum thiam a ni ei. A, chuvang chuan ka tum reng mai a inkhawm lai chuan ti hian. Chuvang chuan engmah i perh thiam lo ni mai thei, engmah i khawng ri thiam lo nih pawn thil tum theih hrui sawm nei mi hi i nei reng a ni. I tum thei reng Lalpa fak nan chuan kan lo tum thei alawm le. Chuvang chuan Lalpa fak rawh u, Hallelujah tih te hi kan harsat lutuk a, Amen tih te hi kan harsa kha kan pastor khan a sawi tawh, Tiru Hallelujah i ti ang u. Engatinge Lalpa chu fak rawh u te tih te hi a har em em, Pathian hming avanga kut phar te hi a har em em le. Helai a khawiah maw chuan kan va kal a, kan lam leh huai huai tho sia tiraw. Tiru, min sawmna hi, he nun hahchawlh tura min sawmna hi i pawm ang u tirhkoh Paula'n mi rawn message na hi i awi ang u. Hei keimah chuan ka tia. Kan lamah thenkhat chuan lam in sawisel mai thei a kan tihna lai pawh kha taksa leh rilru damna hi ka lam hmasak berin ka dawng a ni. Khulai kan basement hall ah khuan a nia Christmas kan hmanga sanghnih 19 khan rilru ah pawh helhkam ka nei ve hle mai. Pathian lakah pawh ka vui lek lek thin a chang chuan ka chunga thil thleng te ka ngaihtuah khan nimahsela khami tum khan lam tualah ka vawikhat chhuahna a nia. Lalpan ka rilru natna te, ka taksa natna te, amah ka fakna kal tlangin min ti dam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan he fakna hian damna a awm a, min sawmna hian chakna a awm a, damna a awm a ni. Rilru thlarau taksa damna hi a awm a ni. Tiru Lalpa hi i fak zel ang u. Kan sawi pen hret duh a chu, heng zawng zawng piah lamah hian nitina kan nun dan leh kan kal mek dan pawh hi han han chhut ta ila. Lalpa ah hian lawmna tur a tam, mihringah chuan lawmna tur i hre lo mai thei. Kumin chu ka ngaihtuahna a thar ta ti hian ka ka chhungte chungah te hian lawmthu ka lo sawi ngai lo re re Lalpa ah hian. Vawiini thlenga ka tana an thatna te, ka tana an hlutna te hi ti hian ti ta ila i kawppui avang khan Lalpa hnenah hian vawi engzah nge lawmthu i lo sawi tawh? A chungah vawi engzah nge lawmthu i sawi tawh? I thian tha i nei avang te, i thawhpui avang te, i rawngbawlpui avang te hian Lalpa hnenah hian lawmthu vawi engzah nge i sawi tawh le? Kumin chu ka rilruah awm thar a kum tir atang khan tuk tin deuh thaw hian Pathian hnenah ka chhungte min pek avang hian lawmthu ka sawi thin. A danglam daih a nia aw chhungkua boruak te hi. Chuvang chuan Lalpa chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro a tihah hian I nun peng tin reng hian ngaihtuah teh, Lalpa hian lawmna tur thar hi lo awm a ni. Lawmthu te hi kan inhrilh lo lutuk a, hei Mizo chu kan relationship chungchangah pawh han han sawi ta ila nupa chungchangah pawh lawmthu te kan lo inhrilh ngai lo reng reng a, Pathian nena lawmthu sawi chu sawi lo, hmaichhanah te pawh hian lo lawmthu hi lo in hrilh tur hi lo nia, mihring mah hian lawm in lawm tawn hi kan duh a. Chuvang chuan Lalpa hnenah i pa avangin, i nu avangin, i unaute avang khan, i thian avangin Lalpa hnenah lawmthu sawi rawh, khang kha Lalpan a pek che asin. Mihring ngaihtuahna chuan i beisei ang leh i duh ang chiah an ni lo maithei. Kan fate pawh hi kan beisei dan leh kan duh ang chiah ni lo maithei. Nimahsela kan ngaihtuah dan kan thlak hi chuan a danglam daih a nia. Khang mite enkawl thei tur khan Lalpan chakna min lo pe alawm le. Tute kutah chuan dah sela an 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 enkawl thiam hauh lo ang. Nimahsela kei chu Pathianin chu chu enkawl thei turin min dah a ni. Mahnia mi an pastor men hian chhungkaw pakhat inah hian kan kan lut a. Ka thinlung a awm leh ka sawi hmasak ber chu Lalpan a van lo dah special che em aw ka ti. A enkawl a fate kha kan hmuh khan Pathian hian a siam special hle mai che ka ti tawp. Midang in enkawl sela kan enkawl thei lo tur kha Lalpan a ni chu a enkawl thei tu ah khan a siam tlat mai te kha. Chuvang chuan chuti zawnga kan ngaihtuahna kan kan siam chuan Pathian Lalpa hian lawmna tur a lo awm leh zel thin. Tum khat chu kan thawhpui pakhat hian ka hlawh an kat tem lutuk a income tax a tia a rawn sawi a, a phun nghal char char mai a va lawmawm ve ka tia a lungawi lo kha mai nga ti nge a tia e i hlawh tam a nih chu hlawh tlem te chu income tax cut tam tur a awm lo re re ka tia. Chuvang chuan kan thlir dan a zir te pawh hian a lo ni ve tho mai. Kan hawi dan leh kan hmuh dan a zir te pawh hian kan lawmna tur hi a lo a lo ni mai mai ni. Chuvang chuan midang aia i danglamna, mi ni ang te, mi theih ang te, mi tih ang i tih theih diak diak lo mah i tih lohna chhan kha Pathian hian a siam special lutuk che a ni tih hi i ngaihtuah ngai em aw. Kan mit naute te hei keini pawh Office ai chuan luhna tur thenkhat room thenkhat ah chuan ah mita va en ngai a luh ngai te ania tin kuta hetia va khawi a luh ngai te ania an strict na thenkhat ah chuan chu chu midang kha pakhat mah khatiang keimah ang khan awm lo ni Pathian hian min siam special lutuk midang an awm ve lo re re keimah ang chiah kha ka ngaihtuah hei Upa Sanglura a hmel ka hmu lo a. Thusawi thiam khawp mai a ni hi, thuziah lah chu thiam a, a nawt viau ta ila, amah ang hi ni ta ilang chuan Pi Zoe hi buai ngawt ang ka ti a. Chuvang chuan midang pawh i lo awh vak lo tur, an ang chiah chiah hi ni ila buai thlak ngawt ang. Pi Zoe mang an dan tur hi ka ngaihtuah ta, amah ang chiah chiah khan Pathian hian min lo siam se. Chuvang chuan midang lam leh mi bik hian Pathian hian min lo siam vek a ni. Chute chu lawmna tur hi lo ni hle mai tih kha a kan sawi leh duh a ni. Thlamuanna rahbi pahnihnaah chuan indawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se tih hi ni. A tul hle mai helai chuan tih te ka ngaihtuah a. Mara chu kan dawh thei lo, kei pawh ka dawh thei lo a. Nitina ka infuihna chu he Bible chang bawk hi i dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se tih hi a ni. Thenkhat te chungah chuan dawh mai te chu lo awl viau mai thei. Mahsela, he Pathian thuina sawi chu Tirhkoh Paula hian Rom aw Philippi mi te hi an dinhmun a hre vek. Harsatna mang an tlak takin a la tlak buak thei a ni. Amah ang bawk khan an la man anga tan inah te an la tan tir ve thei a ni. Rom sorkar hnuaia ni tih hre reng chung khan tan ina amah tang chung leh kha mite harsatna hre chung khan in dawh thei zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Nangmahni zingah chauh khan in lo dawh thei ro a ti miah lo. Eng anga mang an tlak leh eng anga harsatna pawh ni sela, i dawh theih zia, in dawh theih zia kha mite hriat khawpin lo par chhuak rawh se a tihna a ni. Heta dawh theihna tih hi a zirtute chuan an sawi dan chuan dikna tih ang te pawhin an sawi a, tin, nunnemna, dawngzo rilru ngilneihna tuarchhelna, chumi a chang chuan dikna fir hi a hman theih loh hun a awm fo a ni. Dawh theihna kan hmanna tur chuan dawh tur an awm chuan dawh theihna hman a ngaih chuan i dawh lakah khan i ngaihtuahna chuan thiam i changin i hria ang. Lal Isua kha a entirna pakhat han sawi ta ila, Uirenu denhlum tur a ni. A hman rawn hruai khan dan hmang chuan denhlum tur a ni. Nimahsela, dawhtheihna hmang chuan i sualte ngaihdam a ni tih a ni tlat a ni. Vawinia pawh hian a ngaihtuah ila kan thenawm velah te kan rawngbawlpui, kan thawhpui dawh ngai hi nitin a awm motor han khalh ila maw tawng tha lo deuh mai han han chhak chhuah mai te hi awl tak a ni. Nimahsela chu tak chu dawh theihna dawh theihna kan hmanna hun tur a dik firah chuan kha pa kha hrem a phu ngei mai. A dik firah chuan ka chhan let kha a phu em em, a dik tak anga ka tih dawn chuan a ni kha ka thung rul angai, ka nupui emaw ka pasal emaw ka thian emaw ka rawngbawlpui ka thawhpui pawh kha han chhan let hrat kha dik taka ka tih dawn chuan a awm lutuk. Nimahsela dawhtheihna hmang chuan chu dawhtheihna hmang chuan dikna fir ka hman loh hun kha midangte nena kan inremna tur leh Midangte nena inremna tha leh thlamuanna nun hahchawlhna ka neihna tur chuan Lalpan indawh theih zian mi zawng zawng hriat ni rawh se tiin min fuih a ni. Hei dawhtheihna hi a hranpa neih chiam tum pawh hi lo ngai hran lo. Galatia bung bunga chang 22 ah khan kan hmu a. Thlarau rah chu eng nge kan tih chuan dawh theihna a ni. Kan neih sa reng hi kan hman theih tur hian Pathian hian a lo dah reng ringtute chu kan van nei hle mai. Nimahsela hman chhuah lam hi kan lo kan lo ti lo fo, a hman chhuah hi ka lo ti lo fo a ni tih te hi keimah chuan ka inngaihtuah ta. Chuvang chuan chu dawh theihna chu. Hman chhuah mai tur hi lo ni. Dawh ngai an awm huna dawh mai tur a ni. Dikna firah chuan tling lo mah sela ka lo ngawih hram te hi keimah nun ngei pawh min ti thlamuangtu, min ti hahchawltu lo ni. Khatianga ka tih ve mai lohna kha ka nun min ti hahchawltu lo ni. Chu chu ni tirhkoh Paulan a lo beisei leh a sawi a Philippi mite hnenah pawh sawi chu tih duhna na karah nakinah pawh an la man cheu nge eng dinhmunah pawh ding ula lo dawh zel ro in dawh theihna kha mi zawng zawng chungah lo lan tir rawh u ti a ni. A dawt leh chuan Lalpa chu a hnai a engah mah mang ang su kan mang ang thin tur a kei phei chu a chang hi chuan ka ka phili buai dawn thin hian ka hre thin a, mang anna tur te hi a lo tam. Nimahsela mang anna tu mah engah mah mang ang suh u, kan Pathian thu chuan a ti a ni. Engvang maw a chhan a awm ngei ang? Kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tiin Pathianin a tiam a ni. Lal Isua'n min tiam a ni. Chu chu engin nge awm kan tih chuan thlarauin nachinah khan Kan tantu khan a rawn chhiar a, a mak ka ti hle mai hei. Ah, ka thusawi tur, rem tur hlir kha a rawn khawnkhawm ni hialin ka hria, engtin nge lo khawnkhawm ka hre chiah lo a, thlamuantu a tir dawn a ni tih Lali chuan kan hnena awm reng tur Thlarau Thianghlim chu vawinia hian Thlarau Thianghlim chu kan hnenah awm reng a ni. Amaherawhchu chu he Thlarau Thianghlim hi Min ti bawrh bawrh ngai lo. A a zaidam a nun nem a. Ka taksa ah keimah hian lalna ka phal chuan chu chu a inpuang chhuak mai thin keimah kal tlangin. Chuvang chuan engah mah mang ang chu u Lalpa chu a hnai e. Helai hian Lalpa chu a hnai e tih hi kan bulah Pathian hi a awm reng tih piah lamah Lalpa chu a lo kal leh dawn a ni. Lalpa ngei chu au thawm nen van tirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawta rawt ri nen van aṭin lo kal dawn. Ringtute beisei leh kan innghat a bul thum chu hei hi a ni tel a ni. Thlarau Thianghlim kan hnenah awm a min chen chilh piah lamah hian Lal Isua hi lo kal leh dawn a ni. Chumi hunah chuan nungdama awmte min lal la dawn. A hnenah kan la chawl dawn a ni tih hi mang an lohna tham hi a tlingin ka hria. Hei mihring lamah chuan ah engemaw zawngin lo ngaithla lo ila ah hmun hma chungchang te engte hi kan ngaihtuahin kan vei ve viau mai thei ka tia fate chungchangah te engte pawh hian mahnia kan rawngbawlpui pakhat hian in in introduction a neihnaah hian kan veng chu chutiang chu nia mahse Pathianin min ko ta si a. Hmun hma nghet te kan han indin veng a kan tih laiin Pathianin min ko a tih hi a sawi a. Ka rilru takah chuan hmun hma nghet an nei lo kha a inthlahrung hle mai a ka tia. Mihring lamah chuan thatchhiat kan sawimawina lam a ni lovin neih phak lo chung chung neih tuma zuan lampang kha thiang lo leh mawi lo thleng a sum hai luh kan tum ang tih kha hlauhawm hlein ka hria. Chutih rual erawh chuan rinawm leh dik Tak mai kan thawh chhuah rah malsawmna chen tur leh malsawm tur hian Pathian hi a inpeih reng a ni. Chutih rual chuan kan hmaah chutiang ang chu chhuak rih lo va, sum leh pai dinhmunah te harsatna kan tawk a, kan la nei rih lo a nih pawhin i lungngai lo vang u. Chuta ka sawi chu, kei chu ka thlamuanna chu maw? Lal Isua Krista thisen avang hian he leiah ni lo, vanah khian pata sa ka nei a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi a ti a, chutah chuan kan tan hmun a siam. Isua Krista thisen zarah hian pata thlap mai vanah khian ka nei hi. He leia thil dang zawng zawng ai chuan ka thlamuanna thin a ni, ka ti a ni. Chu chu ni fakla siamtu chuan vanram ngaihtuah hian min ti lawm a, a lo tih ni. Fakhla kan ngaithla a, ram ka nei mit a hmuh loh. Chhandamtun ka tan a buatsaih. Krista thisen zara kha chatuan hmun tur chu ngaihtuah chian hi chuan tiraw thlarau thil a sawi teuh ka chak hle mai helai phei chu. Chuvang chuan harsatna leh mang anna te engemaw i lo tawk a ni maithei. Lalpa hi bulah awm reng a ni. Tin chung zawng zawng aia i lawmna tur zawk chu vanah i hming ziak a ni. Tuna kan chang han chhiar tak hma lam kha kan en chuan hming a rawn ziak lang a, chutah chuan nun leh midang nunna bua hming chuang te tih kha a sawi lang a ni. Nunna buah kan hming a chuang Krista thisen avangin. Chu chu Tirhkoh Paula hian a ngaihhlut ber a ni a, thil dang a ropuina te, a zirthiamna te, Gamaliel ke buia seilian a nihna zawng zawng leh Juda mi helaia a nihna zawng zawng nena a khai khin chuan hnawm hneah lek ka ngai a ni, a ti a ni. Nimin niminah mi nu pakhatin i va chang sang ve min tia thu i sawi dawn a tia, chang sang hi kan inti khawp a dik chiah a ni. Lei leh van aiawha helai hmuna Lalpan min dah hi a hlu sin. Lei leh van aiawha helai i rawn tan te, lei leh van aiawha fak hla i rawn sa te kha a hlut zia hi ngaihtuah ngai em? A hlu asin. Tuma aiawh ni lo, he khawvela mi thil ti thei te aiawh ni lo. Lei leh van aiawha inhma vawiin nia ka ding hi chapo lam ni lovin a hlu ka ti thil dang ai hian ngaihhlut tur chuang hi awmin ka hre lo. A tawp lam aw ka lai kha tlem kan um zui leh hret duh lawk chu engvangin nge kan mang an lovang tih hi. Kan mang an lohna chhan tur chu Pathianin min tiam a, chu bakah chuan Ka thinlung a lian em em mai chu engkim mai thununtu hi kan Pathian a ni. Harsatna te, manganna te tun hunah hian kan chungah a lo thleng rih pawh a ni mai thei. Kan beisei leh kan duh ang diak diakin thil a lo thleng lo pawh a ni rih mai thei. Nimahsela heng zawng zawng thleng chungah hian kan Pathian hi thunei tu vawr tawp a ni tih hi kan ngaihtuah ngai em aw? Hei hnathawhnaah hian ka rilru a awm. Fo thin chu keimah pawh innghah nana ka hman fo chu a tir atangin thufing te ah khan a sawi a, mihring chuan thil tih theihna a nei teh meuh mai eng emaw zawngin hei hnam dang zingah te kan awm a, a chamchagiri deuh te hi a a dinhmun tha tha maw han tih mai tur an chanchang hi a awm fo thin a ni. Nimahsela rorelna chu Lalpa hnena mi ni. Roreltu pawh siamtu chu Lalpa a ni a, ka chunga mi zawng zawng te, ka hnuai mi zawng zawng te pawh hi Lalpa a ni tih hi hre thar ila, Lalpa hi kan chunga lawm hi a lo tawk em em mai a ni. Chuvang chuan an ni tih lawm hran viau tum a kha hran a ngai lo a, kan duty kha ti ila Lalpa hi kan chunga lawm chuan an lo lawm mai tih hi keimah chuan Ka ka hriat thiam dan a nia. Chuvang chuan Pathian khawngaihna zarah hian eng emaw chang hi chuan hnam dang ho ina min han thik chang te hi a awm ve fo mai. Chu chu ka theihna a ni lo, Lalpa hian min pui thei a ni. An ni tih lawm tum chiam ai khan helai Lalpa engkim mai chunga thuneitu Lalpa hi kan chungah a lawm zawk se la, chu chu a lo hlu zawk hle mai tih kha kan tarlang tel duh a ni. Chuvang chuan Lalpa chuan a duh apiang a ti thin a ti tawp mai ni. Psalm 35 chang rukah chuan, Engkim titu leh engkim chunga thuneitu chu Lalpa a ni. Jakoba lehkha thawnah khan naktukah chuan eng nge lo awm dawn in hre si lo. Kan nunna chungchang a sawiah khan Lalpa'n rem a tih chuan chumi kha mi chu kan ti ang, kan ti tur, in ti tur a ni si a, a ti a ni. Engvang nge kan tih chuan ka nunna chunga thuneitu vawr tawp hi Lalpa a ni tlat a ni. Niminah khan kan nuin a rawn chhiar a, Pi Tete hi status kha a chhiar a, kan sawi lang ta mai, kan hre vek bawk a, in lo chhiar ve mai thei a. A pawisa batna thla hmasa lawk a mi a reh ta lutuk ka ti a, a tia mahsela a lo boral reng mai. Chutah englo ah kan kal a, Kohima kan kalna khan a sek em em mai a, amah pawn hnekna An tih zia te, a sawi a boxer a nih zia te, chutiang khawpa hrisel tha chu a lo thi ringawt mai a ti. Chuvang chuan kan nunna chunga thuneitu vawr tawp hi Lalpa nih vangin, engkim chunga thuneitu Lalpa kan Pathian kan biak thin hi nih vangin a thlamuan thlak a ni. Manganna tur hi lo awm lo reng reng. Chuvang chuan Lalpan engkim a hria a ni. I mamawh pawh a hria a. A ropuina tur i hmuh hun takah a hruai zel ang che. A tawpna atan engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang che u. Tawngtaina te tak tak hi thleng turin vawiin hian Nun hahchawlhna, nun hahdamna hi he Pathian nena tawngtaina ah hian a ni. Lal Isuan a ti, engtinge tih kha? Ka in chu tawngtaina in an ti ang a ti. Korin lehkha tawnah engtinge kan hmuh? Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo em ni? He ka taksa hi Lalpa in Lalpa chenna tawngtaina in tur a lo ni. Chuvang chuan Lalpa biak nan hmang rawh i taksa kha Lalpa chenna a ni. Engkimah tawngtai leh dilin, engkimah tawngtai leh dilin, tawngtai dil lawm thusawi, tawngtai dan ki thum a sawi a ni. Tawngtaina hi a tlangpuiin kan hriatthiam danah chuan duh thlenna ang deuh hian kan ngai a, kan duh zawng zawng hi kan thlen zo a, kan duh tawk deuh mai a. Amaherawhchu Pathian nena inpawlna tak tak nei turin a hmaah hian kan ṭhing ṭhi ngai em le? Ka rilruah chuan a awm ṭhin a, Pathian hma kan ṭhin ṭhit tlem hi chuan hmelma pa hian min lo hneh leh nge nge ṭhin. Chuvang chuan Lalpa hmaah i khupin i ṭhing ṭhi ngai em? Lalpa i thinlung bawk khupin kan ṭhing ṭhi ngai em le? Engkimah ṭawngṭai leh dilin dil a tel bawk, kan mamawh chu kan thlen ngei ang. In duh apiang dil rah u, in tan tiin a awm zel ang a tia Pathianin a tiam a ni. Mahsela condition a neih chu nangni keimah in awm a, ka thu nangmahni a awm reng chuan a ti. Pathian thu hi keimahni a awm a, min hruaitu leh min luah khattu hi Pathian thu a nih chuan duh thusam ringawt tawngtaina hi a ni famkim lo ni. Lalpa duhdana tawngtaina hi a ni fo thin a ni. Hei sual hnehna pawh hi ka tia, sual hneh tuma theih tawp a tan lak hi a sual hauh lo, a dik reng mai. Nimahsela chu ai chuan sual ina hneh loh Pathian thu hi kan nun luah khattu ni sela, kan hlimpui leh kan buaipui ni sela, biakinn chhungah hian sual tih tum ila, A harsa viau ang ka ring tiraw? Kan ngaihtuahna chu vak vel mai thei mahsela tuna kan inkhawm lai hi chuan engvang nge kan tih chuan he Pathian hming avanga kan kalkhawmnaah hian sual a ngam pa lo, sual inhnehna a chang lo, Thlarau Thianghlim inhnehna a chan vang a ni. I nunah khan Pathian thu, Pathian nena inpawlna nun a thlen chuan, Sual hneh tuma ṭan lak ngai lo hian sual a kiang mai ṭhin a ni. Chu ngei chu hnehna nun hahdam a niin ka hria, hnehsak nun. Chumi tur chuan ṭawngṭai nunah lut rawh le. A ka sawi rei lutuk dawn e, sawi tawi ka tum a, a ka sawi leh ṭeuh ṭhin a kei hi. Chuvang chuan te lu a awm lo, i harsatna kha te lu a awm lo. Arundhati Roy ina a ziah God of Small Things tih kha hmanah khan a lar vak tawh a college kan kal lai khan. Chuta ka rilru a lo awm chu Pathian hi a inrawlh te peih lutuk a ni. Hman deuh khan tlangval Alexa hian a sawi a, mi tarmit bo te pawh hi kan tawngtai a, Pathianin a pe let leh a ni a tia a tarmit te kha chu la lian lutuk mai thei a, a khang ai te pawh kha Pathian hian a hre vek a ni, a inrawlh duh vek. Chuvang chuan harsatna mang anna thuk tak i neih pawhin tawngtai rawh. In relationship chungchanga harsatna i nei nih pawhin tawngtai ang che, i hna chungchanga harsatna i nei nih pawhin in chhungkua tawngtai rawh, Lalpa hnenah thlen rawh, te lu a awm lo. A hrehawm i ti deuh a, lungleng leh khuarin pawhin a Lalpa, Ka lungleng lutuk ka rawn be tawp mai che ti hian ti la, a ka lungleng lutuk Lalpa ka be tawp mai che nangmah hi ti la. Engkimah hian lo biak tur a lo ni. Chu chu a sawi chu engkimah tawngtai leh dilin a ti. Motor ai chuang chung te, motor i khalh chung te, a kei engemaw chang phei chuan ka phur lutuk hi scooty ka khalh lai te hian Mittui ta zawih zawih hian ka ka awm thei a, ka ka ngaihtuahna eng lo chuan eng tik lai nge chu mi hmun chu ka thlen tih hrem ang lo khawp ten a changa han phur chang hi ka nei a, mahse lo hlu hle mai ka tiang kha. Chuvang chuan nun hahchawlhna leh nun thlamuanna tura min fuihna chu engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se tih a ni. Kan duh, kan dil, min phal. Amaherawhchu engatinge thlen mai loh. Pathian hi awm ta lo amawn le tih a vui rum rum chang a awm fo thin ang ka ring. Kei pawh ka lo vui ve tawh a ni. Pathian hi nunna thar pe theitu a nih chuan engatinge nunna awm sa te hi min chelh sak mai lo le ka tih rum rum chang te pawh kha a awm a ni. Tin ka vui kha a dik lo pawh ka inti lo va. Pathian te chu ka Pathian a ni a, Amah hnenah lo chuan khawnge ka kal ang, khawiah nge ka vui ang ka ti a, inthiam deuh ten ka Jeremia te te khan kan hmu a, Lalpa nang chu mi dik tak i ni tih ka hria, nimahsela ka vuina thu hi hnenah ka rawn thlen tho tho dawn a tia, mahni inthiam den mahsela chu aia hlu zawk chu Lalpa lo fak mai hi lo ni. Lalpa hnena vui thu kan thlen kha a sual ka ti hauh lo, mahse chu aia hlu zawk erawh chu Ka mamawh leh ka duhna leh amah fakna thu hi a hnenah thleng se la, kei ka nun hi min lo ti chak zawk a lo ni. Chuvang chuan te lu a awm lo, eng emaw harsatna ho te pawh kha tawngtai mai rawh. Hei kan tih tho chu ka ring a, motor parking te pawh hi lo dil zel tur hi lo nia, a tul a tih chuan a lo siam rem thlap thei vek mai a, motor te scooty parking te tin motor kan hman tur te pawh hi A, tikhan Uber kan koh tur te phei lo dil zel mai tur hi lo nia Pathian hi. Chuvang chuan a tha ber hi hria a, keini hi chuan kan hma lam hun minute khat pawh hi sawi lawk dik thei a, i thaw dawn nge dawn lo tih hi minute hnih hnuah hian i sawi thei lo re re. A sawi theitu leh hretu Lalpa a ni. Chuvang chuan engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna. Rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u. Ven sak kan ngai ni. Heta veng a tih hi sipai duty, Rome sipai an duty a, nghet tak maia an duty a lo ven sak ang kha ni an ti a. Chuvang chuan kan thinlung kawngka te thlamuanna kan dawn theihna tur hian Pathianin a min ven sak kan lo ngai a ni. Heng zawng zawng hi nun hahchawlhna, nun thlamuanna kan neih theihna turin la lawm fo aw. Lalpa chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang. Lawm ro in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai a engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin In duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawh rawh se. Tichuan Pathian thlamuan a rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang che u. Lawmthu lo sawi zel a, i dawhtheih zia mi zawng zawng hriatah lo ti lang zel a, engkimah tawngtai leh dilin lo Pathian hnenah lo tlu lut zel ang che. A thu kan sawi te kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.